Dik takin kan sawi ange. Vawi khat bak hi a rawn zuang lawr tawh dawn lo hrim hrim. Tuna sorkar chhung hian keini ho hian hma kan la ang a, tah teh chuan a rawn zuang lawr leh ang. Umm beng rawh beng nghet rawh. Chu khai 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 lo ngai thla teh u. Tuna kan Chief Minister hrawn lai hi A zuang leh a zuang leh dawn a zuang lawr leh dawn tih hi hei zawl nei mal tlat puar khian a puang a puang a puang a puang a puanna hmun hi mi tam zawkin a kan hriat lar delete kohhran an tih khami hmunpui ngei atanga rawn puang chhuak a ni chanchin thar mak danglam ropui tak he ani hi chu zawl nei mal tlat puar ke kha a ni hrim hrim zawl nei ropui ka mi ngaihsan a ni a chu chu. Zoram mipuite u khai khai khai, Pu Lalduhawma hian zpm a chhuahsan dawn tihna a va nih ber ta mai awm ve, khai khai khai, lo ngaithla teh u, Zawlnei puar ke a tlang au mek e, puar ke han sawi zel teh. Vawi khat chiah a rawn zuang lawr leh ang, a rawn zuan lawr leh na tur pawh. Chu chu ngaw rawh lawk ka pi. I thlan chhuah kan CM hi a zuang a zuang lawr leh dawn hei hi enge maw i hmuh dan le hei a zuang lawr leh dawn i ti tlat mai a kan A sawitu khan a hmu chiang tihna ni mai a. Nia a sawitu ah ka innghat ti mai rawh a sawitu ah ka innghat e ti rawh a dik thlap ang he khawvel thar I zpm ve deuh em? A party ang chi hrim hrim hi chu maw a tawp vek dawn. I sanghnih 28 khi inthlan leh tur a nia. Ka rin danin political party hi a tawp tawh ang. Dictatorship hian khawvel hi a kal tawh dawn, Pathianin rorel daih dawn. I biang an ben chuan lehlam dawh rawh tih zirtirna kha theology kha a tawp dawn. Biang an ben khan a ben chhan kha chhan leh vang kha a genuine loh chuan a thu kha a fel tawk loh chuan ai nain ben tur a ni tawh dawn. Fapa lovin pa dan a bawh che zo lo. Chuvang chuan dan bawh che pa dik tak chu kha min kawm khan kan sawi tawh kha. Isua tihna mi dan bawh che. Isua kha aw dan bawh che pa. A pa dan engvang nge bawh chhiat? Ngaihtuah chian lo chuan mahse engemaw sual lam thusawi an ngai mai thei. Mahse ngaihtuah chiang lo amah lo chuan ti chhe tu na in an awm. Pa dan bawh chhe zo tu chu fapa che a ni. Dan bawh chhe pa lawm Isua kha. JIT Management Chanmar te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Helai hi Helai hmun hma hrim hrim hi hmun hlauhawm takah i lo hmu angin helai a chhunga cheng ten an lo. Zawk hian min ngai a, ka hlau lo zia chu. A ni chu lawkin kan zawn lawk ang e. Ka ta an nia lawm, an min ta ve duh lo mai mai. E chu a va rap thlak ve. Nangin i lo inti ta ropui a mahse anmahni zawkin pi thlan chhuah chutiang chuan em ni in lo hmu a nangmahni hlau ang cheuhin in hmu ami pi thlan chhuah pu Zawlnei RK mal tlat ngat kha a nia. Hmu hran em em chuang lo ve kan han infiam deuh zul zul mawle. Ni nen te chuan E ni te chu e i enge kha rock and roll te ti thiam teh mai ania puar ke te chu hei khawvel kan thai let dawn ania tia hun lo kal zel zel tur khawvel thar kan siam tur a pawi kha ka man rawh pawimawh tak tur ania maw mahse kum te hi upa tawh a kum sawmriat kan over tawh sia khawvel hi kan rock anga kan roll dawn alawm. Nangmahni ho nen hian maw bul in tan a nia aw bul tan na te hi a fuh lo chuan a fuh dawn lo a ni i Zoram tharah chuan Mizorama khawpui khua in zasarih zariat village council zasarih zariat hi tiang duah duah hi a ni lo khawsawm bawr velah kan sawi khawm daih dawn hei tunah Duama sorkar hian. Zpm sorkar hian PCT an tia maw? Thenzawl ah chuan mihring nuai khat va bawr vel awm theihna tur an siam a, a tu tu ten emaw chuan an la sawisel zui a. Heng thu te hi chu Pu Hualthuama te nen kum sawm kal ta ah Sanghnih hma lamah khan Thenzawl khawpui tu te kan kawk kual daih tawh alawm. Zawl nei zawl nei hmang in kan ti dawn nge ni aw khati vel bawr kha ni daih. Chuvang chuan khaw sawm bawr velah kan sawi khawm dawn. Chuti hunah chuan hei Duama plan danah chuan a la pangngai deuh a. Keini plan danah chuan Lianan in a nei tawh dawn lo, Lalan in a nei tawh dawn lo. Mihring nuai sawm bawr vel chenna tur chuan chhawng thuma kan ti a ni emaw chhawnga a ram a zim leh a chhawng a sang mai ang a, a ram a rem leh a chhawng a hniam ang a. Lianan in a nei lovang, Lalan in a nei tawh lo hrim hrim ang. Sorkarin mihring nuai sawm chenna tur nuam taka an chenna tur kha naupang chenna tur line te len te maw len kan ti dawn nge ni line te teen age ho awmna tur te kum upa lam kum sawmsarih sawmriat ho chenna tur kha tiang bawr vel kha. Tunah hian Duama sorkar hian maw kalphung thar mipui sorkar Pathian Lalram a tia hei hi thuthlung mite au hla tur a nia min lo au khalh mai mai lo. A ni le puar ke i thusawi hi englo kan kan lo ngaihthlak kan lo ngaihthlak hi chuan maw Zawl nei maltlat Pu RK-a zpm ru deuh ang hian i lang tlat a nih chu. Ka pu hi maw? Aw zpm aw. Aw i zpm ve deuh em? A party ang chi hrim hrim hi chu maw? Aw. Umm a tawp vek dawn. Aw. I 20 28 khi inthlan leh tur a nia. Aw. Ka rin danin Political party hi a tawp tawh ang ka ring. Hemi hma khian i Duama sorkar chhung ngei hian thil inthlak thleng a lo awm ang. A bik takin khawvel pumpuiah a ni hrim hrim a. Democracy principle hian leilung a ti buai. Pathian rorelna a ding chhuak dawn. Democracy a ni lova, mipui rorel an tawh lova, Pathian rorel a ding chhuak dawn. Vawinia mi ngo hlana a fel a tha tih lam ni lovin maw, Putin-a a tha tih lam ni lovin dictatorship hian khawvel hi a kal tawh dawn, Pathianin rorel daih dawn. I biang an ben chuan lehlam dawh rawh tih Zirtirna kha theology kha tawp dawn. Biang an ben khan a ben chhan kha chhan leh vang kha a genuine loh chuan a thu kha a fel tawk loh chuan ai nain ben tur a ni tawh dawn. Thirtiang rorel ni daih dawn. Dik te ra. Khatiang ang hunpui kha a inlum let dawn a lo. Chu khawvel pumpui hunpui inlum let thuthlung pawh a inthlak thleng daih dawn. Hmanah Judaism thlak thleng nan Christianity, Judaism kha Christianity in a rawn thlak thleng a. A hmanrua tan chuan Mari kawchhung hawiin Isua a rawn pian tir a. Ani te khan hma rawn la ta ni chu. Calvary tlang dan, dan thar siam tur khan maw? Sinai tlang dan kha a rawn bawh chhe pep pep mai ni. A rawn ti danglam hem hem mai ni chu. Chuvang chuanin a kheng bettute ngaihdanah chuan dan bawh chhe pa khen ve tlak chauh a nia an kheng bet ta ni kha. Kha tawngkam kha hmangin kha Judaism kha pa thuthlung Sinai tlang dan kha maw Kalvari tlang dan a rawn thlak tur chuan Dan bawhchhe pain dan a bawhchhiat te te loh chuan dan thar a chhuak thei miah lo. Chu Kalvari tlang dan emaw Sinai tlang dan bawhchhe tur chuan Setanan a bawhchhe zo lo. Setanan bawhchhiat phak a ni lo. Pa dan dik tak bawhchhe thei awm chhun chu fapa a ni tlat. Chuvangin fapa an tih hi Dan bawhchhe pa a ni daih dawn. Chung ang te chu thusawi maksak a nih chu. Mi te la aw mi te ngaithiam lo. A dik reng. Pa dan thlak thleng thlap tur chuan fapa dan tung ding tur chuan Setana tangkai lo hrim hrim. Fapa chiah chiah khan fapa lovin pa dan a bawh che zo lo. Chuvang chuan dan bawh che pa dik tak chu kha min kawm khan kan sawi tawh kha. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Kha min kawm khan kan sawi tawh kha. Isua tihna mi dan bawh Isua kha aw dan bawh che pa. A pa dan. Engvang nge bawh chhiat? Ngaihtuah chian lo chuan mahse engemaw sual lam thu sawi an ngai mai thei. Mahse ngaihtuah chiang lo amah lo chuan ti chhe tu na an awm. Pa dan bawh che zo tu chu fapa chiah a ni. Dan bawh che pa lawm Isua kha. Engvangin nge bawh chhiat? Nang leh kei a dam nan. Aw, nang leh kei a dam nan pa dan kha tu talin emaw bawh chhiat a ngai lo. Tin tlanna te hi ropui kan tia kan ngaisang a, kan hlut em em a hlu bawk a. Isakariota lovin tlanna awm theih loh hrim hrim. Lawkin aw puar ke leh i thlan chhuah te. Dan bawh chhe pa fapa kan tih hi dan bawh chhe pa. Dan bawh chhe pa boral fapa. Boral fapa kan tih kha Lal Isua maw lo ni a. Ni daih e, a pa dan bawh chhe lo. A rawn dan a rawn zawh famkim lo te chuan. Dan thar a rawn siam tur chuan Setana hmangin Sinai tlang dan hi bawh chhiat a ni lo hrim hrim. Chatuana Pathian ordain sa in a fapa duh tak neih chhun hmang in Kalvari tlang dan thar kha a rawn piang ta zawk a ni. Chuvang chuanin chu tunah Sinai tlang dan chu Kalvari tlang danin a rawn thlak ta a. Kum sang hnih a lo ral leh ve dawn ta a nih chu. Kum sang hnih a lo ral chuan hunpui a inthlak thleng ve leh tur a ni a maw? Chu hunpui inthlak thlengah chuan thuthlung pawh inthlak thleng ve leh tur a ni tlat a ni. Pa dan fapa chauhin a bawh chhe zo ang chiah hian fapa dan Kalvari tang dan ding mek ti tiau leh vek thei awm chhun chu Setana ni leh pek lo tlat a nih chu. Kalvari tlang dan ti tiau leh vek heng ka ka eng nge ni kohhran an han tih a dang a dang a tam hi heng hi ti tiau vek tur chuan thlarau thianghlim chauh a tawk leh tawh mak deuh asin. Pa dan bawh chhe tu chu fapa nia dan bawh chhe pa nia. Fapa dan Kalvari tlang dan ding luah mai khawvel a awm luah mai rawn ti tiau leh vek tu tur chu thlarau thianghlim a ni leh daih dawn. Setana a ti tiau zo lo aw. Chuvang chuan rawng kan han bawl ang a, tunah hotunu rawn sawi ang khan Khawvel te chu kan rawk anga kan rawl dawn alawm. Chutiang tak tak tur chuan ih a synod dan emaw a UPC dan emaw seven day dan emaw hian a phuar hneh dawn lo. Kan ti tiau vek dawn. UPC e si lo ve. Si lo ve Presbyterian e rian lo ve aw sawi sawi la. An tia mi sitar vin si Mizoram parina a lo phuah lo sawi ang kha a thleng dawn. Kan khawvel hi kan rawk ang khan kan rawl dawn. Joel-a khan maw a lo a lo zawl ve daih alawm. In nula in tlangval ten ka thu an hrilh ang a ti alawm. Nula tlangval Thu hrilh dan tur phung hian rem kan la ruat phak lo va, kan la ruat pha lo va kan ti zawk dawn a mi. Umm a hun te pawh la thleng lo te pawh chu ni mahna. Amaherawh chu a hun a lo thlen meuh chuan thu sawi hlei thei loh kan sawi dawn ta ni chu. Chuvang chuan he khawvela Christianity ah chuan kohhran tam tak a lo awm ta ni chu. Hei Mizoram ah te pawh maicham tam tak a awm hi maw hei hi Ephraim hnam kan nih vang mai mai nia Ephraim a chuan maicham a ti pung tih kha a thlen dik thei nan. Mizoramah Kohhran za chuang a awm hi a thiang alawm, a tur reng a nia lawm. A sawisel chi pawh ni vak lo a nia. Ephraim kan nih vang mai mai a nia. Tin chutiang chiah chuan Ephraim-a chu hnam dang zingah a intel a tih te ni kha. Tunge ni kan politician hmasa kha Pu Rawnga te maw? Pu Rawnga te hmang lovin India a luh ngawt thei hleinem maw? Tin Pu Rawnga te hmang chuan eng nge ni condition a la awm deuh kum sawm hnuah chutin khatin te pawn ti deuh a ni. Chumi hnuah ai chiang kuangin Pu Laldenga hovin India kan han lut leh ta ni chu. A ni te phei chuan engtin nge ti then hran theih loh Mizoram chu then hran theih loh India ram bung khat a ni tih hi an acknowledge thlap alawm. Ephraim kan nih vang a ni mai a chungte pawh dem chi ni lo. Pu te Pu Rawnga te Pu Laldenga te kha dem chi ni lo. Ephraim kan ni miau va, hnam dang zingah kan intel kha a ngai lo. Chuvang chuan he hnam hian pawimawhna tak kan nei a ni. He hnamina pawimawhna tak kan nei mek lai hian sal leh bawi kan la ni lawih si. He sal leh bawi kan nihna ata te chhuah ngei ngei a ngai. Duama sorkar chhung hian kan chhuak tur a ni ringawt. Duama hi maw i zpm deuh i znp deuh eng nge ni zpm emi kha zawk kha deuh min tia zpm vang pawh a ni lo. Pathian hian ordain a nei ordinance a nei sa vek alawm. Thil hi a ordain sa vek. Chuvang chuan Duama te pawh hi chung zinga pakhat chu a ni. Entir nan Chief Minister paruk na a ni. Chu chu a phek lehlam ringawt en chuan number paruk paruk mihring number chhuan chhia an han pe tawp mai ni chu. Duama chu maw a dik reng na lai a awm. Aw pakhatna chu chu tunge ni Pu Chhunga mi kha kan Chief Minister hmasa ber chutah pahnihna Pu Thena maw emi chutah Pu Laldenga tichuan Pu Hawla Pu Zoramthanga panga ani parukna mihring number an han tia an han duh lo viau a ni chu ani chu A hnuhnung ber a nia nga a hmasa ber a ni bawk ang. Duama hi eng hmasa ber zalenna ah hruaitu hmasa ber a ni leh ang. Chungte chu Pathian ordain sa vek a nia, tu tih danglam thei a ni dawn lo. Chuvang chuan a ni hunah nge ni kum 20 30 ah khan theih tawkin lo ti se a Chief Minister dawn lo tu tu te emaw ni kha tun hun tak hi a Chief Minister lo pianna Pathian ordain vek kan hre lo mai mai kan hei tuna kan han sawi tak zet ke biker han tih te pawn an riak vak vak a maw a la dik tho pawi lo mahse nakinah an rawn piang thar kan piang thar vek mai ang tin ZK biker te an la piang thar lo tihna an mi sawi hmang a. Dawmah hian duh em em mai a, mahse hei a lo au sang sia he state hi Seraphim state din an duh a, Dawma ho hian maw Seraphim kan nei chu an tih chiah lo a nia, an duh thu an tlang au a ni mai a, mahse an tlang au nan dan nena han mil khan dik thei an ti lo deuh a ni mai. Chuvang chuan an sawi sel a, an riak vak vak a ni mai a, open letter te an thawn a maw? Khati khan eng nge ni an zing eng nge ni ah chhung inkhawm a dawma thusawi te an riak a, tin vawikhat ka ngaihthlak kha eng nge ni umm Independence Day a pu duhawma thusawi an riak chiam bawk a, chung te an ngaihthlak chuan ih lak tlak lo a ni, ah an chhuah a nih hi. Mahse khang zawng zawng kha a phek lehlam chauh an thlir vang a ni rih mai a, a phek lehlam kha an la thlir thiam lo deuh a ni mai. Tichuan hei Zuanglawr te an tia. Duama hi maw? Tunlai ei tur changkang leh tuihnai tak tak India ram chhung leh ram pawn ami zawrhna hmunpui Orchid Enterprise Aizawl Zarkawt hi lo bel chiang ve teh. Wholesale leh retail a zuar duh tan phone number 8787649470 hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. Zuanglawr te an tia Duama hi maw? Ani hi Zuanglawr, Zuanglawr tha mi, ani Zuanlawr dan hi chu Zuanglawr tha mi a nia. Principle a neih vang a nia. A man of principle sap in an tih ang chi hi a nia Duhma chu. Entir nan a tehkhin thu kan sawi nge. Zotlangah Keizawl nei mal tlat hian i Zotlang khua hian rorelna mak tak tun din tum ta tlat mai ta ila duh riau mai la. Han ben ve ta ila mahni ngawt chuan a tih thei si lova. Umm khawnge YMA kal tlang hian kan ti teh ang kan ti ta a nih chu. Chuan YMA member va nih kha ngai alawm. Member satliah nih rik ngawtin ka thil tum ka project kha kalpui thei lo. Hetah a sang deuh a committee eng emaw tal ni a ngai alawm. Thei ni se a top han nih te pawh a ngai alawm. Nihna chuh an tih te hi lo theih lo a nia alawm. Dawma hian a chu pawh nei lo namah a fit fawr avangin a tel tawhna ah hian chuan nihna an lo pe zung zung zawk a nia maw? Tikhan YMA kal tlang chuan Zotlanga rorelna danglam tak mai kan ti hetah President hial ka han ni ta tian ro kan han rel ta map map a, ka YMA puite khan ka thil tum kha lo min lo Hmuhpui pha reng reng lo mai a, a ngaihna a awm lo hrim hrim a nih chu uaime kal tlang khan ka thil ruahman kha a ti hlawhtling deh dawn lo tih ka hriat hnuah ka uai em e reng chuan ka principle ka ui reh san tihna a ni. Chuan ka zuang chhuak ta tur a ni. He khawi nge MUP ah zawk hian ka ti teng. Ka tiang. Khatiang zel khan MUP ah nihna nei a ngai zel tlat a nih chu. Khatiang khan MHEP ah, khatiang khan game ah. Chutiang chu lawm duh a hi. A principle tih tumpui reng reng kha An lo awm thei thin si lo va, tichuan a zuang chhuak leh thin a, chu chu zuang lawr an tih na kha a nia. Dik takin kan sawi ange, vawi khat bak hi a rawn zuang lawr tawh dawn lo hrim hrim. Tuna sorkar chhung hian keini ho hian hma kan la ang a, tah teh chuan a rawn zuang lawr leh ang. Umm, beng rawh, beng nghek rawh. Chu, khai khai khai! Lo ngaithla teh u. Tuna kan Chief Minister hrawn lai hi a zuang leh a zuang leh dawn a zuang lawr leh dawn tih hi hei zawl nei mal tlat puar khian a puang a puang a puang a puang a puanna hmun hi mi tam zawkin a kan hriat lar delete kohhran an tih khami hmunpui ngei atanga rawn puang chhuak a ni chanchin thar mak danglam ropui tak. He a ni hi chu zawlnei mal tlat puar ke kha a ni hrim hrim. Zawlnei ropui ka mi ngaihsan a ni a, chu chu Zoram mipui te u khai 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 Pu Lalduhawma hian zpm a chhuahsan dawn tihna a va nih ber ta mai awm ve khai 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 lo ngaithla teh u Zawlnei puar ke a tlang au mek e puar ke han sawi zel teh. Vawikhat chiah a rawn zuang lawr leh ang. A rawn zuan lawr leh na tur pawh. Chu chu ngaw rawh lawk ka pi ti thlan chhuah kan CM hi a zuang a zuang lawr leh dawn hei hi enge maw i hmuh dan le hei a zuang lawr leh dawn i ti tlat mai a kan A sawitu khan a hmu chiang tihna ni mai a. Nia a sawitu ah ka innghat ti mai rawh. A sawitu a ka innghat e ti rawh. A dik thlap ang. He khawvel thar he khawvel thar khawvel lo la awm leh van hmasa leh lei hmasa hi tih boral tur a nia maw? Van thar leh lei thar hi siam tur a nia. He khawvel thar kan siam turah hian chuan mi fel tak te tho tho hi kan ngai alawm keini hei hotu nu te nen hian eng teh luai hi kan tlin dawn lo mahse kan rau hian a hre tlat sia chu chu kan kawh hmuang a ah Pu Thanhawla'n. A amen pha tlat lo. Pu Zoramthanga'n a amen pha tlat lo maw? Tichuan Pu Thena te, Pu Denga te leh Pu Englova te an lo thi tawh bawk sia. Tuna la chelh mek tu Duhawma hi chu a meng kar a mi bik a nia, mi ruat a nia. Aw, kan han kawh hmuh hi keini aina sawi fiah thiam leh daih dawn a ni. Chuvang chuan a zpm tih lam chhuahsan tih lam pawh a ni lo. He democracy principle hi a khawvelah Mizoramah pawh, Assam-ah pawh, India-ah pawh, America ah pawh inhnialna mai lo chu puak chhuah nei lo democracy hian maw a Pathian thu lo va lawm democracy lalna in chuh ah hian chuan kei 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 tih ah hian Pathian thu a leng lo hrim hrim Pathian thu chuan an ti nge tih mahni aiin midang te felah ruat theuh rawh se tih a nia tiraw chuvang chuan. Pu Duhawma hian keini ai chuan Pu Zorama hi a fel a, keini ai chuan Pu Hawla hi a fel a, a ti ngai lo. Pu Hawla pawn a ti ngai bawk lo. Eng political party mah khan an ti ngai lo. Chu chu Pathian thu a ni lo tlat alawm. Mahni ai midang te fel zawkah ruat theuh rawh u ti a nia. Chuvang chuan a rawn zuan chhuah lehna tur chu, a rawn kalsan tur chu political party kha ni zawk, zpm tih lam ni lovin maw, Congress, mnf tih lam pawh ni lovin Pu Zorama te pawn an rawn zuang chhuak tho dawn, an rawn zuang chhuak ve tho dawn, Pu Hawla ho te pawh. Kan sawi hi dik an ti dawn. Mahni ai midang fel a ruat tur a tia lawm kan Bible chuan tuman an ruat lo lawng kan fel ber an ti vek a ni hi. Khami dik loh zia kha an hre dawn alawm. Hmanlaiah hrim hrimin invaram chhuan nikhua pawh roreltu tur pakhat mah in ruat lo vang. Mahse nikhat nia maw ni hnih nia maw sakhan hria deuh leh ih khan a sawi chak ang a, kha kha roreltu chu ni tawp. Kha hman laia kan zia ni hrim hrim. An va ram chhuah ni khuah roreltu lal an inruat ngai lo. Ni khat nia lal an pian lo pawn ni hnih nia chuan loh theih lovin a piang. A thu awi tura khan lo awm mai a ni Pathian ruat kha. Kei hi lala min ruat ro tih a inkhel a awm lo hrim hrim. Khatiang ang chiah tur kha a nia maw. Chuvang chuan chu ang system chu vawinia Khawvel system hi a nia, Duhawman system thar a tia, kalphung thar a tia, a la pangngai deuh hret chuvang chuan kalphung thar tak takah hian a rawn zuang lut leh chiah dawn alawm. Tah chuan hotu-ah a ni bak fel an awm lo, Pathian ruat an awm chuang lo. A hnuhnung ber a nia nga, a hmasa ber a ni bawk ang. Kan tih chhan chu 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 ni chu. Chuvang chuan a zpm tih lam ni lovin maw democracy principle hi a lo fuh tawk lo a ni tih hi a vawiini pawh hian a man reng mai thei Duama hian amaherawh chu a party pui te a kohhran pui te a yma te mitmel a veng a a la ti duh lo mai mai ni mai thei a ni. Chuvang chuanin. Khawvel thar tak tak chu vawiin nen hian a dan a dang daih dawn chu chu kan ngaihtuah ngai a ni chuan delete ho pawn chu chu in ngaihtuah thar tur a ni chu tiraw chumi hmahruaitu tur chu in nia chumi ti tur chu kan ni chutiang tura Pathian hruaikhawm kan ni tih pawh in hre vak lo maithei in ni tlat. In kal fuh loh chuan in ṭet vak tang. Entir nan van awi ho te pawh kha ti vek kha an hriat fuh loh vangin an ṭet leh a ni mai a, a time a timing a la thleng lo a ni mai mai. Nangni pawh hi a timing hi in thleng chiah ang em chiah lo vangin ka rin dan chuan ah eng teh luava sawi lo mau la in nih phung ringawt khan thu hi a sawi hnem lutuk dawn. Tih hi umm chu keina hetia kan ni vawiin kan inkawm ringawt pawh hian ah an fel aniang hnathawkah inhlawhfa turin kan inchuh kan chang lo mi tam takin ka ti a kha. Nangnin kan fel asin, kan taima asin in ti a zeng a ni lo. Midangin kan rawn hria ni mai ni. Kha zawk kha zirtir tu dik tak chu ni ta ni chu. Awle. Cheng vel chu thil kal hmang a ni chu. A ropui hle mai. Chuvang chu sakei bak nei pu kan ka ngai hauh lo. Nichin khan chumi chu inzawm lo chuanin in ke kang i ti ni mai khan ka hria a, hei kan pi te. Aw dik alawm. Hei a tir phat a an ni ho zing ka fuina. Hei in khatah sawmsarih sawmriat in awm siah. Tih tur reng reng hi ka tih vek tur a ni in tih loh chuan a te ber atanga lian ber thlengin a ni tih tura in khek chuan in buai ngei ngei in ke ang in hlawhtling lovang ka ti a hei vawiin thlengin chu chu ka fuihna a la nia vawiin thlengin fuih ngai lo tih atin an la awm reng a ni ka hmuh danah chuan maw ah mihring ve bawk an la nia Pathian em chu an la ni. Kan nihna hi a la famkim lo a, Pathian chu kan ni tawh a, kan Pathian nen a la famkim lo deuh a, a pui ngai reng chu kan ni. Tichuan an ni hian sawi sawi lo mahse an nih nun hi zirtir tu nun a ni tawp. A chhan chu he khawvel in lum let ah hian MEZO hi a pawimawh la piang si lo hi. Ah chuan champhai leh a chheh vel hi kan pawimawh. Ah chuan Zotlang hi mak tak khaw mak tak a ni tih article te kan ziak diai duai tawh, lehkhabu te pawh kan ziak teuh tawh mahse thu a la nung lo, hun a la thleng lo chu val mai mai chu. Heti an rawn awm tawp te hi hotu nu duh dan emaw hotu pa duh dan emaw heta mi kan pu duh dana remruatna lo kal a ni lo, chunglam awr len a ni tawp. Tu zirtir a ni lo, kha zawk kha thil kal hmang chu a ni. Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biakpawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. Kha zawk kha thil kal hmang chu a ni. Isuan rawng a rawn bawl lai khan. Tawi te in aw hei. Rah chhuah tur i an niin a thu an lo awi ta si lo va, tichuan a rah chhuah tur hnam hnen ah pek a ni ang a ti ta daih a ni kha. Tin i eng nge ni Israel hnam beram bo zawng tura lo kal a nih thu te kha puang hmiah hmiah a ni kha. Keini keini ta bera hi he hnam ta bera hi he MEZO hi umm hnam bo Israel hnam bo kan ni. Keini chang hi kan ni lo khawvel an tam lutuk hei Doctor PC Biaksiama pawh Israel hna thlak kan ni lova tin lehkhabu chhah pui pui a thiam a siam a tunah hian a piang thar ve leh ta ni hi aw kan ni e tia lehkhabu dang a aia chha siam te pawh ngai ang chu amaherawh chu maw pawimawh em em mai chu Israel ngawl hi vei suh u Ephraim ngawl hi vei suh u a chhan chu hming thar Lalpa kaina vuah tur chuan an ko ang che a ti hi kha Israel khan kha Ephraim khan hming thar a nei daih dawn Pathian Lalramah chuan chu chu MEZO hi a ni ka tia a long form pawh ka sawi tawh thin kha maw mahse hetah hian uluk takin a long form hi ka la sawi leh dawn a ni kum tharah i hma lak nan te pawh kan hmang lo ang tih a sawi thei lo Pathuama hi damin a lo haw emaw ah khampheiin a lo haw a nih pawn ih a ni telin emaw tel lovin emaw hma kan rawn lak ka ring vawikhatna reng reng chu. Nangni te nen tlem a in bak kaih deuh phat phat tur khawp pawn thil a chen nan chuan a tul alawm. Bak kaihna tur awm hlei nen. Aw a tul a ni pawn kha mi huam khan. Bak kaihna tur awm lo. Chuvang chuanin. I sawi pawn maw kei chu ka man thiam lutuk. Nang berin i man thiam chuan i a tha. Pathianin rem a ruat zel ang ka ring tlat a ni. Chuvang chuan Ephraim ngawl kan vei lo vanga, ka lehkhabu ziaka reng reng Ephraim ngawl, Israel ngawl vei lo turin ka ti zel. Pathianin thing mak deuh Mizo hi min pe ka sawi tawh a maw? Thla do thuk takah zung kaihin leilungah lo cho to chhuak a, chuan a lo thang zel a, tangte zar te an nei a, a lo thang zel a, kuh mum an nei a, an par meuh chuan thla do par a ni lo tlat chawnpui a ni daih. Israel kan ni Ephraim kan ni thuk takah zung kaihin khawvelah kan lo piang dawn nakum lawkah kan piang dawn khawvel hriatin chuan kan lo thang zel ang thang char kan nei ang M E Z O in kha Ephraim kha aw kha Ephraim kha kha Israel ngei kha Messianic Israelite Zionist Organization Pathian hriak thih Pathian Lalpa, Pathian khua leh tui te awm khawm niin khawvelah kan par dawn. Chutiang ang lo chu khawvelah hian an cheng ve thiang lovang. Chu chu indopui pathumna ah emaw, Harmageddon ah emaw khami duh lo kha chu an ral vek ang. Ngaw kha zawk kha. Chu zawk chuan a nia indopui pahnihna pathumna te Harmageddon te rawn cho chhuak tu tur chu pui taka siin Thusawi hlei thei lo mihring sawi thian pawh ni mang hlei nem kan sawi tur a hi kha zawk kha.